Lawm e. Zpm General Headquarter Vice President Pu C Lalnunnema, General Secretary R Sanghnuna, Headquarter, MC Lalthianghlima, Secretary, RK Lalmuanawma, Secretary, General Secretary te a te pahnih kha aw an ni kha cameraman nen awm lo a ni nge. Tin kan block hruaitu te khawngaihin lo ding sela a lo awm e. Kan campaign committee zawng kha han ding leh teuh le. Campaign committee ho kha an awm hmun a aw. Unit hruaitu te kha an ding bawk sela, an ban phar mai teh u, heta te hi an awm a, aw heta hi a lawm awm e. Awle, hun kan hman rei lo nan kan duh ber, kei chu ka thusawi helaiah khan rei tawk tak kan sawi tawh a, hei kei chu ka sawi tawh lo vang a, kan nghahhlel em em Minister. Pu Chairman, kan hmangtu Zpm General Headquarters lama kan thawhpui te, tin helai Block leh Unit hruaitu te leh Sakawrdai khaw mipui, Mar khawpuia awm cheng zawng zawng te inzavaiin vawiin hian chibai ka buk cheu a ni. Hei zanriah ei a hun dawn tawh a, tun ang hunah heti zat mla inthlan pawh ni lo a kan kal khawm hianin kan phur hle tih a lantir a. Inthlan a pawimawh hmasa chu phur a nia, a phur kan tam chuan vote kan hmu tam dawn tihna a ni a. Chuvang chuan Sakawrdaiah hianin thusawi hi a nuam dawn tih ka hria, phur awm ka ti hle a ni. Ka sawi ang nge sawi lo ang aw ka tia ka inngaihtuah amaherawh chu kan sawi tho vang a. Sanghnih 19 khanin Lok Sabha inthlanah khanin candidate ah ka tang ve a. Chutah chuan a boruak la awm hma deuh khanin kan campaign hmasakna lamah khanin he lamah hian i kal hmasa ang u tiin Hmar tlang dung hi kan fang hmasa ber a ni. Tichuan ah he tlang dungah hian kal hmasa ber ang an ti a. MP inthlan te chu kan hria Lok Sabha inthlan te chu dawnah lo chuan boruak kha a awm mawh khawp mai a. Tichuan khua kan rawn pal tlang khaw thenkhatah chuan Inthlan lam reng reng khan la hawi mang lo va. Sakawrdai ka lo thlen khanin ka rin phak bakin mipuiin min lo duhsak a. Keimah kha ka inringhlel rum rum a ni. Amaherawh chu a chhan kha eng dang vang ni loin ka that viau vang te leh ka fel viau vang lam ni lo khan ka hming tawpa hmar a lo awm avang ngawt khanin min duhsak em em mai kha a ni a. Chuvang chuan he khawpuiah hianin ka tlang nel a. Ka lo kal apiangin kha kha ka hre reng thin a, ka theihnghilh tawh ngai dawn lo a ni. Hei a sawi tur zawng chuan sawi tur a tam khawp mai a, kan programme neih dan te lah hi kan hotu ten a Zohmun lamah te kal lam in tia tirah chuan Zohmun bial an ti phawt a aw le ka ti a, tichuan Mauchar bialah i kal nghal mai ngan tia aw le ka ti leh a, kan candidate in Sakawrdai North lam rawn tlawh la tia A theih ang angin vai tin leh khawpuar tlawh nghal ila ti a hun a awm phawt chuan ka ti a, kan kal ta zel a. Kan thlen hmain Sakawrdai South lam candidate Pu Remruata Varte kan thianpa a ni a, Saint Paul's High School kan kal ho thin a. I lo kal chuan a tia min bum a, campaign office i tlawh zawk anga a ti a. Campaign office kha kan tlawh zawk dawn emaw ka tia thu ka sawi a, ka lawm lut a, mnf block president hlui te kha kan han Pu Zaipuia te ho kan han lawm lut kha ania, an in an in thun sawi ve leh zel bawk a lawm thusawina nen khan hun kha a duh ang reng khawp mai kan candidate Pu Muanpui kan thianpa tho ania kan thenawm ania ani hi a lo hmanhmawh tawh khawp a chhan chu Vaitin leh Khawpuar tlawh kha a la ngai bawk si helaiah programme kan nei bawk si tichuan a zo anga zanriah te kan kil anga zo hmunah Zanin dar sarih-a public meeting nei turin kan tlan chho leh dawn a, zan kan riak anga naktuk lamah mau char te, pal sang te, tring hmun te kan han tiang a, vawiin tlaia vawiin chawhnua kal lama kan tlawh tur kan tlawh tho a, ver vek ho in min bum a, an mahni tih dan takah Sports Minister chu kan bum dawn an tia kan va thleng a, ka thlen hmain lungsumah khan min bum dawn tih ka lo hre lawk tawh a, lungsum unit hruaitute min lo hrilh a. Pute te chu lo kal mah se thingpui te kan inpui anga kan kal tlang tir anga a haw lam kan chelh dawn zanah thu sawi lo chu kan haw tir dawn lo an ti a. Tichuan naktuk zan kha inkhawm zan lo ni leh sia. Inkhawm banah kan sawi mai kha ngai dawn ta a, a tu zan inkhawm banah New Vervekah thu kan sawi anga chumi zawh chuan Aizawl kan pan anga a tukah Khawlian Daido North East tlang nuam phuai buang tih lam pana kan chhuah leh ngai dawn a, chu chu kan programme a ni a. Hei ka sawi duh chu heng zawng zawng kan tih chhan a hi ram rawngbawlna a ni. Kan tih ang bawk hian party dangte pawn an ti a, ram rawngbawlna vek a ni. Politics ah chuan thu inchuh te awm thin a, kan tha zawk an ni aiin kan tha zawk tih te awm thin. A that te pawh kan lo tha zawk deuh a ni mai thei tunah chuan zpm chu. Ka sawi duh lai taka chu hei hi a ni a, heng zawng zawng kan tih chhan hi ram rawngbawlna atan, ram hmasawnna atan a ni chuang lo va, keimahni hmasawnna tur keimahni tan a nih chuan thil awmze nei lo ah ka ngai kei chuan. Heng zawng zawng hi ram hmasawnna tak tak a thleng pha lo a nih chuan Pu Muanpuia pawh kan chah duh chu helaiah hian nangni thahnem ngaihna zarah leh Pathian malsawmna in a tlin ngei ka ring a, ama tan a nih chuan ka nau zawng zawng i awmzia nei pawh ka ti chuang lo. Sakawr dai khua in tunai a hma a sawn hrep theihna tur a nih chuan lo chuan a tlin kher pawh i tul pawh ka ti chuang lo. Tlang deuhin ka sawi a nih chu. Amaherawhchu duhthlan tur kan nei ta rauh rauh pahnih pathum an han ding tlar a, heng zingah hian tunge sakawr dai tan tha ber ang? Mar tlang dung tan tunge tha ber ang? Sinlung hi la chengte tan tunge tha ber ang kan tih chuan thawhpui tur nei tha, auh ei tur nei tha a ban phak a, Mizoram sorkar awm a nih avangin a tha ber ang tih ka ring a ni. Sakawrdai hian duh kan lo nei ta a ni, entir nan tu hnenah maw kan thlen a ngai? Tin, harsatna kan lo tawk a ni, tu hnenah maw kan thlen a ngai? Khawiah maw kan kal dawn chuan Sinlung Hill ho chuan kan kalna tur chu Mizoram sorkar a ni mai. Chutah chuan tute nge sorkar mek kan tih chuan Pathian khawngaihna zarah zpm kan sorkar lai a ni ve mek a ni. Tizawng hian kan sawi ange. Pu Muanpuia hi a lo tha ber lo emaw, a lo fing ber lo emaw, a lo fel ber lo palh pawh ni se kan ti kher ange. Tunah rih chuan Sakawr Daikhaw aiawha au tur te, Martlang dung aiawha au tur te hianin Mizoram sorkar min auhsaktu tur chuan a tha ber a ni. Chu chu politics a nih tlat vang a ni a. Nichina kan sawi kha ram rorelnaah vawnfung cheltu nih tumin kan tang tlang a, hmun hrang hrangah kan kal a, nikum lawkah kan inthlang a. Nikum tun ang hun velah kha chuan kan tang tlang hle a nih kha. Tichuan kan han inthlang a, zpm a lo sorkar takah chuan Minister hrang hrang dawr a ngai ang. Entir nan sakawr dai tan sports chungchangah Mizoram sorkar dawr a tul hun a awm mai thei. Tin, kawngpui chungchangah Mizoram sorkar dawr a tul hun a awm mai thei. Zirna in chungchangah te, Kawlphetha leh eng chungchangah te, hriselna damdawi in chungchangah te pawh Mizoram sorkar dawr a tul hun a awm dawn, a awm mai thei ka ti, a awm dawn. Chutah chuan kan candidate te han en vang vang ula, tu hi nge vote tling ila sakawr dai tan tangkai ang tih kan ngaihtuah chuan tun dinhmunah chuan zpm candidate hi ni tlat a ni. Chuvang chuan vawiin tlaiah hian midang an chhia tih lam kha ka sawi dawn lo. Amaherawhchu tun dinhmunah na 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 chuan Sakawrdai mipui tan, Hmar mipuite tan, he tlang dum tana mi tangkai thei zpm candidate Pu Lalrammuanpuia min vote tlin sak turin ka sawm cheu a ni. Chu chuan enge ken tel kan tih chuan Nichina kan sawi kha mawhphurhna a ni. Mawhphurhna a ni. Sorkarna kan chan chiah hian mawhphurhna kan chang nghal a ni. Tah chuan ram kan siam that dawn chuan nichinah pawh ka sawi tawh kan sawi leh ang a. Ram kan siam that dawn chuan thil hi mipui hi a dawm der der intilawm leh intihlim ringawt a kal theih a nih loh chang awm. A chang chuan kan damna tur a nih phawt chuan damdawi kha kan ei a tul. A chang chuan min zai hial te a tul. A chang chuan kan ke ruthliah chuan min cher khawng a, eng emaw chen min enkawl a tul. Nakina kan dam phahna tur a ni. Tunah hian Mizoramah zpm in sorkarna vawnfung kan han chelh ve ta a. Kawng hrang hrangah siam that hna thawk turin damdawi kha te pawh min barh mek a ni. A chang chuan a tuartu nih pawh hrehawm, a tawngtu nih pawh hrehawm, a reltu nih pawh nuam lo. Amaherawhchu nakinah Mizoramin lei ram a la rap ve ang a, kan ram kan state sum dinhmun chhe zawk te hi kan siam tha thei ang a, kan ramin rel bawlna kan lo kal tawh dana hi a dik chiah lo avangin siam that a awm theih nan tiin zpm in hma kan la ta a ni. Huaisen a ngai. Chutiang ti tur chuan hun a awm lo a, thil tam tak kan hma lakna sawi tur a awm. Sawi tur tam tak awm zinga pakhat chiah kan thlang teh ang, kan hriatthiam theih nana awlsam ber chu aikal tih tawp chungchang a ni. Sorkar hnathawk aikal kan han ti tawp chiah mai chu chhungkaw tam tak hi an tap a ni. An rum vawng vawng a ni, an eizawnna. An fapa mi a ekal ve cheng singkhat te singkhat sanga te a lo hlawh a, cheng sanga riat te a lo hlawh a. An ei bel a ni, an inluam an petu a ni, an ration khultu a ni. Mahse lo tawp ta ngati nge kan tih chuan dan a lo ni si lo va. Sorkar hnathawkin sorkar hna an thawk chiah a, pension hma emaw a thih hma emaw chuan an ban a nih loh chuan a thawk mai tur a ni. Liana an rawih chuan Liana kha a thih thleng a ni mai, a pension thleng. Liana aia rama kal theih dan dan a lo awm si. Chuvang chuan ai kal kha tih tawp a ngai ta. Kan han ti tawp chu kan unit hruaitu fate pawn lo nia. Kan mi leh sa te pawn lo nia, kan thenawm a mi te an lo nia. An chhungkaw in tun nunna an lo nia. Hmuh hreawm khawp mai. Amaherawhchu chu kan hotu ten tih dik kan duh a, siam that kan duh chuan hei a bul that na a ni. Khawi nge kan siam that than ang kan ti a, ani chu harsa an chhungkaw dinhmun tih hi ni si a, lo la kal se, ani chu damlo khirh khan tak a ni, ai kal la mai se kan tih dawhin danin a lo phal si lo a, dan a kal tha kan tih avangin kan hotuten sazu mei chu a zui tanna a hriat loh a bulah chhawk hmawk mai tur an ti a, ti hian kan han ti ta tawp mai a ni. Hmelma te pawh kan insiam, kan voter ngei ngei te pawh hmelma kan insiam, mahse kan ram kal dik tawh lo hi ram kan siam that leh nan zirtirtu an nia an thawk duh si lo ai kal an lan mahni chu hna dang an thawk a, a then an sumdawng a, a then in nuam an awm awl mai mai a, an hlawh chan ve chan ve chan ve leh velin mi an ruai a, awm awlin ei ei an hmu a. Chutiang chuan mi tam tak sorkar hna kan lo kal rei ta. Zpm chuan that hna an thawk a, beih pawh kan tawk a ni. Amaherawh chu kan kal zel dawn. Chu chu tira kan intiam tawh anih vangin kan kal zel dawn a ni. Tin a dawt lehah chuan kan sawi duh chu engvangin nge politics ah siam that hna thawh a ngaih thin kan tih chuan kan hma lamah hian state dangte anga hmasawn ve kan duh a ni. He India ram hian hma lo sawn tawh khawp mai. TV a inhmu a, YouTube a inhmu, state dang hi hman sawn zur zur mai a ni. Mahni Meghalaya ka zu kal phei chuan minister te ka kawm a, tin an mi pawimawh te ka kawm a, an engineer lian te ka kawm a, an contractor lian thenkhat te leh mi pawimawh tak tak te an ti tih ka ngaithla a. A ngaihnawm ka tih rualin ngaihthlak hrehawm ka ti. An sum che vel an sawi leh kan sum kha a inthlau lutuk a. An project sawi leh kan project te inthlau lutuk a, heti mai hi kan la ni. Chuvang chuan engtin emaw a ramin hma sawn dawn chuan kan kal dan ngai reng a kan kal kha chuanin kan thlenna a ngai reng dawn. Entir nan Vaitin lam kawng pana kan kal reng chuanin Vaitin kan thleng zel dawn. Chuti rual chuan kan inher a, kan lehhawi a, helam kan pan a nih chuanin Ratu kan thleng dawn a ni. Kan kalna ngai renga kan kal kha chuan a dik lo ve. Zpm chuanin kalphung tharin inbei teh ang. Kan la kal ngai lohna lamah kan kal ang, kan rah ngai lo kan rap ang. Kan fing ber lo a, kan tha ber hauh lo a tih sual te pawh kan nei ang. Amaherawh chu kan tumah kan chiang a siam that duhna thinlung kan nei a ni. Mahnia khaw dangah pawh ka sawi a, ka sawi leh zel mai ang a. Minister ho inhmuhkhawm thu leh hla phei chu nia Chief Minister in ti hian a sawi a. Vawiinah hian thinlung takin lawmthu ka sawi a ni, ka thawhpui te bulah. Kum khat dawn kan lo kal ve ta a, Pathian khawngaihna zarah tun thleng hian he Minister hian chu chu a ei ru a, chu pawisa chu a ei ru a ni tih report pakhat mah ka la dawng lo a ti. A sawi zelnaah chuanin hei hi kan term tawp thleng a, kan awm dan ni rawh se. Eirukna kan do kan teh keimahni atangin kan bei tur a ni a ti a. Chuti lai kan sawi chhuah duh lai chu kan thiante Mizoram Minister fing ber an ni bik lo ang. In enge ni in dap chawp kei phei chu engmah hre lo a lut ka ni. Inzir ka ni. Tun thleng hian. Nge ni Ministry website te ka chhiar a, file kal phung te leh kan scheme te, project te thil hrang hrang hi ka la zir mek reng a ni. Lehkha zir ang deuh hian kan inzir mek a, kan tih that zawk thei mial takin, kan tih fuh thei mial takin tunaiin hma kan sawn thei takin ka ti a. Chuti lai ka sawi duh chu ka thawhpuite zingah khian tih that duhna hi a lian em em a ni. Tih dik duhna hi an thinlung hi an pu tak tak niin ka hria. Chulai chu ni kan sawi chhawn duh chu. Infak chiam te chu remchang lo mai erawh chu political platform ah kan lo zuang lut ve ta a, chuvang chuan kan sawi ta hial a nih chu. A thawmhna atan chuan nizanah khanin Aizawlah branch KTP branch pakhatah thu ka sawi a, an inkhawmna. Chuta ka sawi dawn chuan Nehemia chungchang ka chhiar a, chu chuan ka rilru hi a khawih em em mai a. Political platform ah hian Pathian thu ka sawi ngai lo a, sawi pawh ka tum chiah chuang lo amaherawh chu Nehemia nuna thil ropui tak tak lo thleng kha Lal no hlantu Persia Lal no hlantu nia hmun dang daih a awm a ni, hla deuh a, ani chu nuam thei. Amaherawh chuan ram a zuain a, Jerusalem chanchin an hria. WhatsApp awm hma, Facebook awm hma, telephone awm hma. Jerusalem a awm ten a chanchin an hrilh kha ka thu ka thu chawt a, maw a thu hnawk a ni ding kha. Ka tap a, ka lungngai a, ka tap a, chaw ka nghei a, van Pathian hnenah ka tawngtai a, an ti a ngaihnawm a thil tih zawng zawng kha. Tichuan chung zawng zawng a tih hnu chuan amah kha siam tha turin a pen chhuak. Lai takah kha ka rilrawm a, mahni insit an awm ang e aw ka ti a. Mi in an ram an lo vei zia te, an lo beih nasat zia te. Vawiinah hian kan candidate hian kan bial hi a vei niin ka hria ni chinah pawh kan han ti ti a. Kan khua hi vei niin ka hria, Sinlung Hill hi a vei niin ka hria, chu chuan min ti lawm a ni. Veina nei lem lo. Lal duh ve hrim hrim ringawt. Engtin emaw kan lal ve mial takin tih leh nihna ringawt hi chuanin a daih rei dawn lo. Siam that duhna thinlung tak tak i pu ang u tiin vawiinah hian kan sawi duh a ni. Ka thutlang atan chuan party angin kan sawi anga zpm worker te lo thawk rim ro u. Kar khat pawh kan nei tawh mang lo a tun kar hi ni mai a kan neih. Lo taima ula, lo hawihhawm ula, biak lo nuam ula, lo campaign uar ula, thathlah a thiang lo a ni, politics chu a tawp thlengin, a tawp thlengin, inthlan ni thlengin vote thlak lo lo awm lo se, a sinlung hil mai mai vote ka thlak peih lo ti lo ila, mla pawh ni hlei lo ti lo ila, vote la thlak lo an awm chuanin taima takin sawm ila, inlungrual ila, tun ninga emaw kan neih hi kan hman that phawt chuan, Tuna kan phurna hi kan chhawm nun a, kan karah neuh neuh awm lo kan beih chuan he bialah hian Pu Lalrammuanpuia hi a tling ngei ang tih ka beisei tlat a ni, ka lawm e. Pu Lalnghinglo Hmar, Minister kan lawm e. Kan General Headquarter Vice President Pu Sila Nunema thukam hnih khat sawi ve lawk turin kan sawm tih ang. In zavai in chibai ul. Hmartlang dung kan van nei hle mai. Kan Minister in a sawi tawh a, thu tam tak ka sawi dawn lo va. Hei vawiinah kan lo thleng chho va, helai public meeting hi kan rawn nang turah pawh kan inngai chiah lo va. Ka rawn kal thei hi ka lawm hle mai hei Pu Arsang hnuna kan General Secretary te leh midang te nen kan lo kal a mi pali a hranin kan lo kal a. Vawiina kan sawi duh chu Mizoramah hian kalphung thar mipui sorkar a awm theihna tur atana zpm kan sorkar chhan hi kan Pathian hian Mizoram hi siam that a duh a, chumi a hmanrua atan chuan zpm te hi min hmang duh a. Mi fel leh mi tha awmkhawm chu ni bik lo mah ila, a hmanraw tangkai atan keini ho hi min ko chhuak a ni tih hi vawinia hian kan sawi duh hmasa a ni. Tichuan, helai bial hi kan hriat angin nikum December inthlanah khan kan van duai a, chakna kan lo chang ta lo hlauh mai a, a pawi kan ti a. Amaherawhchu Pathianin Sinung Hills Council hmangin he khawtlang te, he ram te, he bial, helai tlangdung hmar mipui te hi chance min pe niin ka hria a. Inthlan, mla inthlan zawh hnu lawkah tianga Sinlung Hills Council in than lo awm leh ta hi kan van nei hle mai a. A bial chungchangah Opposition mla nei ni mah ilangin Council sorkarna hmangin he khawtlang, he bial a hi siam that a duh a ni tih hi a langin ka hria a. Chuvangin mipuite hian he hun remchang hi bawhpelh lo ila, sorkar hotute hnenah kan manganna te, kan duhna te, kan mamawh te kan thlen theihna turin Council sorkarna hmangin inthlahrung lo taka kan sorkar hotute, Chief Minister leh a Minister te hnena kan mamawh te kan thlen theihna turin Council sorkarna hi I siam ang u tiin vawiinah hian mipui lo kal khawm te kan sawm cheu ni. Tichuan kan ramah hmasawnna a kal zel a, kan ram pumpui dinhmun kan thlir chuan a tha zawngin thil a inher rem chho zel a ni tih kan hmu a. Kan sawi ang khan kan tha ber lo, kan fer ber lo tih kan inpawm. Amaherawhchu kan ram siam tha tur hian Pathian hmanrua Pathianin kan kutah thuneihna min pek miau si chuan theihtawp kan chhuah zel dawn a, kan ram tana tha turin, society hrang hrang thana turin, Mizoram chhunga hnam chi hrang hrangte thatna tur hian inngeih taka inlungrual taka kan kal zel theihna turin zpm chuan sorkarna chak tak a kalpui zel a, chutah chuan a entirna helaiah pawh kan han lantir a, HPC te nen inremna thutlung siamin helai area ah hian sorkarna, Council sorkarna tha tak kan neih theihna turin inremna thutlung kan han siam thei te hi Pathian hnathawh a ni kan ti lo thei lo va, he khawtlang tan, he area tan, he hnam tan hian zpm sorkar hi a kal zel dawn a ni tih hi mipuite hnenah kan puang duh a ni e. Inzavai chungah ka lawm e. Lalnu Estheri kha Saisela chumi zawhah vote of thanks sawi turin Lalnghak liana kan sawm ang a, chumi zawh leh ah Kan Pastor Rotea'n Malsawm tawngtai naiin kan inkhawm a ti tawp dawn nia. Lo kal rawh se le, Hlutnu Estheri kha awm em aw. Mar arsi tih kha kan sa leh mai ange hetah kan candidate in a rawn thlang a. Pathianin ei ram ei tlang dung ngah hma ei sawn ngei theihna dingin mipui hai lungrah sin mi thaw pek dingin mal mi sawm pek rawh se ka lawm e.